Tuna ka rawn chhuah tur video te hi ram hrang hranga Kristian inkhawmna a Thlarau Thianghlim hnathawh a ni an ti i lo thlir ho ang u. Ani hi Benny Hinn a ni a, Charismatic leh Prosperity Gospel hriltu a ni. Hei hi Bethel Church, Bill Johnson, USA a mi tho. Prosperity Gospel leh Charismatic kalpui an ni. A laia Samsei pa saw Todd White a ni a, ani pawh hi Prosperity Gospel leh Charismatic tho a ni. Hei hi Brazil-a an inkhawmna a thil thleng thenkhat a ni. Kawr var suit hi Pastor Chris a ni a, UK a an inkhawmna hmuna thil thleng pakhat a ni awm e. Hei hi India rama Daniel Mohan Singh a ni. Ani hi Pastor Zole Aung a ni. Prosperity Gospel leh Charismatic kalpui a ni. Prosperity Gospel kan tih hi Pathian ringtu kan nih chuan kan na tur a ni lo, kan rethei tur a ni lo tih kalpui ho hi an ni. Ani hi Harvest Lane a ni a, ani pawh hi Pastor Zawlnei Aung leh Joshua Eia te ang bawka charismatic a ni. Ani hi David La a ni. Ani pawh hi Prosperity Gospel hriltu leh charismatic tho a ni. Mizo Kristian te zingah pawh hetiang thlarau hnathawh ang hi hmuh tur a awm nual a ni. A then zar i lo thlir ho vang. Kan thlir tak video a thuriltute khan an deh tluka te kha Thlarau Thianghlim in a khawih, Thlarau Thianghlim hnathawh a ni an ti. Thlarau Thianghlim hnathawh a nih chuan Bible ah khatia ang thlarau hnathawh an pui kha kan hmu ngei ang. Mahse Bible ah khatiang thlarau hnathawh ang kha pakhat mah hmuh tur a awm lo. Sakhaw dangah erawh chuan hmuh tur a awm thung a ni. Hindu te Kundalini Shakti leh Kawl ho ramhuai biakna ah te kan hmu thei. Video thenkhat i lo thlir ho leh lawk ang. Hei puithiam, Hindu puithiam a ni. Khaikhin nan i han enkawp chhin teh ang u. Hindu ho Kundalini Shakti leh Kawl ho ramhuai biakna a thlarau hnathawh kha Kristian thenkhat inkhawmna a thlarau hnathawh nen a in ang tih chu kan hmu theuh tawh awm e. Kundalini tih chu inkual tihna a ni a, rul tihna a ni. Shakti tih chu thil tih theihna tihna a ni. Kundalini Shakti tih chu rul thil tih theihna tihna a ni. Bible-ah rul tih chu Setana hming a ni. Pathianin a Fapa ringtute chu rul thlarau a pe lo, Thlarau Thianghlim a pe. Ringtu dik tak piangtharte chuan an rin ve leh khan Thlarau Thianghlim an chang. Ringtu nuna thlarau rahte chu Galatia bunga chang 22 ah khan min hrilh a. Hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna te a ni. I chan thlarau kha eng thlarau nge finfiah rawh. Thlarau na zawng ring suh. Johana thawn khatna bungli chang khatna. Duh tak te u, thlarau na zawng ring suh u. Amaherawh chu thlarau te chu Pathian laka mi an ni nge ni lo fiah rawh u. Thuhriltu der tam tak khawvelah an lo chhuah tak avangin i chan kha eng thlarau nge finfiah rawh? Rul thlarau, Setana ramhuai thlarau i chang nge Thlarau Thianghlim i chang? In enfiah rawh. Thlarau rah chikaw zinga pakhat kha insum theihna a ni. Piangthar dik tak Thlarau Thianghlim changtu i nih chuan i insum theih nan Thlarau Thianghlimin a pui ang che. Mahni pawh insum thei lo khawpa chi ri tirtu thlarau, khurh tirtu thlarau, lumna thlarau, tlukna thlarau te kha Thlarau Thianghlim hnathawh a ni ngai lo. Rul thlarau, Setana ramhuai sual thlarau te an ni. Korinthon khat bung sawm chang 21 atanga 22. Lalpa no leh ramhuai no in inkawp thei lovang. Lalpa dawhkana mi leh ramhuai dawhkana mi in inkawp thei hek lovang. A nih loh leh Lalpa chu thik turin chawhthawh kan tum a ni maw? Amah aiin kan chak zawk em ni? Rul thlarau, Setana leh ramhuai thil tih theihna hmanga inkhawmnaah i tel thin a nih chuan an zing ata lo chhuak vat rawh. Mite tichiri thin, titlu thin i nih pawhin tawp hmiah rawh. Simna dik tak nen Krista hnen pan la, i sualna zawng zawng ngaidam tur leh ramhuai sawisaka i lo inpekna zawng zawng kha sim hmiah la, Krista bawi rinawm ni turin Krista hnen pan rawh. Inchhira simna nen Krista hnen i pan chuan i sualna zawng zawng a ngaidam ang che anga Thlarau Thianghlim a pe ang che. Bible chhiar la, Bible zirtirna dik Kohhranah inkhawm tawh zawk rawh. Bible-a Krista thu chauh zawm rawh. Lalpan malsawm cheu rawh se.